Pasalṭha Hrangruma bung 38na ziaktu Vincent Pachuau Dartleipui thlahna hun an hman zawh a, ni thum an cham muan leh hnuah Hmawngkawn lam an pan leh ta a ni. Khanṭhuam tlangval 20 zetin an zui ve bawk a, an thawm pawh na hle. Khanṭhuam an chhuahsan dawnah Thanpawrha chu bo leh nalhin Sangṭhianga'n Mawlliana hi kalsan hmak ang u. A khawsak dan hi ka kham lutuk, a ti nui nui tawh mai a. A rei tak deuhah chuan Valu pa Sela pawhin a eng chu ti ni maw? Chu chen chen thang mai chu a ti ve bal bal mai a. Chutia thla tawnga an phun bal bal lai chuan rawn lang hlawlin awm lo hlek hian min lo rel hman ziah mai. Thiangluliana bul tan a ni leh pek ang chu. A rawn ti nghal lang lang a. Sangthianga chuan, Pem nghal law law ta che. Ngah ngaia awm reng hi zahna chang lah i hre der si lo. Lo ti vei hmakin an nui dar dar mai a ni. Valupa Sela chuan hma hruaiin an kal ta par par a. Ni tlak dawn ruaiah kawrte tui thatna deuh hmun chu thlengin tah chuan riah buk an zar a. Zanriah an bawl zui nghal bawk. Zanrian bar kham chuan an hmeichhe thut hualin vaibel an pak talh talh hlawm a. Thanpawrha chu a lungleng deuh nge? Lei lam bihin a thu ngawi run reng mai a. Zatlawrha chuan nam buk lawp pah hian, Nang hi engah i ngawih leh tak run mai chu le? a han ti a. Thanpawrha chu rawn hawi chhuakin, Min bia em ni? a han ti hu mai chu. Sangthianga chuan a lo run ngang a niang. Thing thunung chuan ka nawr nawk dawn che emaw ni chu le? A lo ti ve bal bal mai a. Thanpawrha chuan, Aw, engah in thinrim mai chu le? Inpawi ka sawi awm ka hre si lo va. Kei Valrianga hi di zun ngaiin ka tham vel ruai a nih hi, a rawn ti ta. Sangthianga chuan, Tenawm rauh mang e. I lo hetih vang a nih hi, i lo bo nalh thin ni. A tha. Tikhan lo tham vel ruai mai teh. Tiin ngeiawm zet hian a han nuih lui vel a. Tlangval ho pawh an lo khi tha hlawm mai a ni. Karah zan thum an riah leh hnu Tlai lam lo sul haw rual velah kawt chhuah inpal thlengin Valupa Sela chuan tlangval pakhat chu an chin hrilh hmasa turin a tir a. Vaibel te han pak leh talh talh phawtin bank hnih vel an zuk zawh chuan khawchhung dai lut turin kal an siam leh ta a ni. Khawchhung an han dai lut chu khan thuam tlangval te an hawi deuh hu hu mai. Chutiang taka in din dan mumal leh in ding tam bawk si chu la hmu ngai hlawm hek lo. Laltual chu lo thlengin Thanpawrha chuan, Lalpa, i mo tur kan rawn hruai e. A han ti lang lang a. Dartleipui chuan, A va tul lo tak, tiin a chum nghal taih taih mai. Valupa Sela mitir hnen atangin chanchin tlangpui an hre tawh bawk a. Lalnu Suithang chuan, Lo lut thuai mai teh u, khalaia au lung lung tur a ni lo, lo tiin Valupa Sela ho chuan lal in chu an dai lut ta a. Upa Kaivela chuan, E khai kha, in mitmengah hlawhtlinna in chang tih a hriat reng mai. Lalpana zawh hma cheu hian in chin chu a chin chhuak deuhin han sawi teh u. Hriat a chak awm alawm mawle. A lo ti a. Valupa Sela chuan, Thana, nang han sawi la. A han ti chu Thanpawrha chuan, E khai, kei zawng sawi chi ka ni lo. A ni lo lamah ka peng vak palh ang, a lo ti tlat mai a. Valupa Sela chuan nui vur vur chung hian, A mak thin mang e aw, tiin an chin tlangpui chu a han sawi zung zung a. A sawi zo chu an ngawi thap mai a. Upa Robuaia chuan, Hlawhtlinna ropui tak a nih chu le. Chu chanhmun pasal tha thihna chuan khan thuam chu dinhmun hlauhawm taka din tir mai ang ka ti. A han ti charh charh a, Valupa Sela chuan, Nia, chu chu thil awm thei a ni a. An chin kan ngaihven deuh pawh a tulin ka ring, a lo ti a. Lalkeihranga chuan, Kha lam chu eng pawh ni se, zan lamah rawn lawi lut leh ula thil eng emaw ngaihtuah ho tur a awm ta nih chu, a rawn ti a. Lalberin chutianga kam a che takah chuan an ṭin ta hlawm a. Dartleipui pawhin pasal tha lai awrh a in lam a pan ve leh ta a ni. Zan a lo nih chuan Hmawngkawn lal inchhung chu Valupa te leh pasal tha hovin an luah khat mup mai. Lalkeihranga chu han dingin, Awle, zanina ka ko khawm chhan che u chu tiin Khanthruam khua Hrangruma leh Charhmun pasal tha Rokhara inbeih chungchang te sawiin Khanthruam khaw chhunga thil thleng a nih avangin Charhmun hote hian an pasal tha phuba hi Khanthruam khua te chungah lei buak an tum mai ang tia hlauhawm a. Kan kut zala tlu khaw dangin an lo tawrh daih chu a dik thei lovang. Chuvangin engtiangin nge Khanthruam khua te hi kan ven ang tih hi ngaihtuah ho ila tha ka ti ni, a han ti a. An ngawi thap mai. Upa Thanruala'n, Tumah inthlahrung lovin kan ngaihdan te sawi vek tum ang aw, a rawn ti takah chuan Val upa deng hnuna rawn dingin, Kei chu char hmun khua te suk thlek hre turin bihfiah ta ila a that ka va ring em? An chet dan a zirin chet zui ve dan tur pawh a hriat thei dawn a, a han ti a. Pasal tha kawnga chuan, Val upa deng a sawi kha ka thlawp zawng tak a ni, a rawn ti a. Pasal tha Zakhina chuan, Nia, char hmun bihfiah chu thil tihawm tak a ni a. Amaherawhchu tunah pawh che chhuak ta ila kan tlai tawh thei ve tlat mai a. Khanthruam atang hian keini khua aiin char hmun hi a hnai fe zawk sia. Chuvangin pasal tha pahnih vel leh tlangval sawmnga vel Khanthruam lam pan ta se a that ka va ring em? a rawn ti ve a. Ngaihdan hrang hrang an sawi hnu chuan Lalkeihranga chu rawn dingin in thu a fingin a pawmawm hlawm vek mai. Heti hian ti mai ang aw. Naktukah char hmun khaw bih tur tlangval panga vel chhuak ta se la. Chumi rual chuan pasaltha Zahmuaka leh Thanchema hovin tlangval sawmnga velin Khanthruam lam pan thung ta se a va tha mai awm ve. A han tih chuan an pawmpui tih hriat nan an lo bu nghat nghat hlawm a. A tukah chuan char hmun pan tur leh Khanthruam pan tur te chu an chhuak ta a. Hrangruma chuan an buaina chu ama chaw chhuah a ngai deuh tlat mai a. Amah ber chu che chhuakah a tang leh si lo va, a inthiam lo ru viau mai. A thiante bula sawi lahin anni chuan an lo ngaihthu tak sak teh chim si lo va. A ruka khanhruam lam pan ve mai tur em ni ang tih te chu a ngaihtuah nasa mai. Dartleipui man hawnpui leh tur Khanhruam tlangval te ruala kal ve leh ngei chu a tum ta hmiah mai a ni. A tum dan a pa bula han sawi chu Lalkeihranga chuan, Chutia i inthiam theih ngang loh chuan kal ve mah la a sual lem lovang. A lo ti sam et mai sia. Hrangruma pawh a lawm kher mai. A thiante chu hrilh a tum lem lo. A hrilh chuan zui ve leh ngei an tum dawn sia. Mahse Dartleipui chu a hrilh ngei a ngai thung si. Pasal tha lai awr Athena chuan lutin Dartleipui pawhin a lo nuih var var mai a. Thut hmun rema eng eng emaw an sawi hnu chuan, Pui, inkhaw lam ka pan leh lawk a ngai dawn a ni. Hrangruma chuan a han ti a. Dartleipui chuan phawk deuh hra a melh chung chuan, Eng ei tih dawn? a lo ti thuai a. Hrangruma chuan, Tih tur teh chiam chu a awm lo na ka rilru damna a ni ber awm e. A han ti ve leh a. Dartleipui chuan a hrethiam chiah lo aniang, a melh hau mai a. Rilru dam nan i ti awmzia chu ka va hrethiam lo ve, a han ti a. Hrangruma chuan thil awmzia chu a sawi ta char char a. A sawi zawh chuan Dartleipui chu han thaw hawkin, Ka lo kal ve dawn em ni? a ti chhuak ve ta. Hrangruma chuan, Kal ve lo ve. Ka lo kir leh thuai dawn alawm. Lo tiin Dartleipui kut chu a hmer vang vang mai a. Eng eng emaw sawiin an phun dun zui sap sap a. Zan a lo tlai ta deuh bawk nen Hrangruma pawh Zawlbuk lam panin a chhuak ve leh ta a ni. Hun pawh liamin Khanhruam tlangval te pawh an khaw lamah an kir ve leh dawn ta. Hrangruma chuan a thianten an zui a hlo avangin a thuam thenkhat chu Khanhruam tlangval te ken tirin kut ruaka anmahni thlah tur angin a chhuak ve ta. An kal tur chu Thanpawrha chuan lo hmuhin Khawiah nge a kal dawn tih te chu han zawt a, Hrangruma chuan, Hei kan thiante haw tur hi ka han thlah zuk ang e, a ti ve mai a. Thanpawrha chuan, A ni maw? I va thlei la ni mai lawm, a ti ta tlat mai. Hrangruma chuan, Tih tur i nei kha, rawn inpal buai ve duh lo mai rawh, lo tiin Thanpawrha chuan mak a ti deuh aniang, a melh vung vung a. Inher nghutin a kirsan ta nul nul a, Hrangruma pawh thaw huai mai. Khanṭhuam tlangval te nen chuan kal par parin tlangval chak lai an ni bawk a, an kal sawt kher mai. Ni a tla dawn ruai a ni tawh awm e. Riahhmun sualna tur remchang an hmuh chuan buk te zarin zanriah te an bawl nghal a. Zanriah an bar khamah chuan rei pawh meng zui lovin an mu nghal diak a. A tuk leilung lan ruala tho chhuak lehin tuk thuan tur an bawl peih hnu chuan an funah an kal leh ta a. An chawfun an bar zawk tih lo chu chawlh pawh chawl mang lovin an kal ngat ngat mai a. Lo sul haw hun velah chuan kawrte pakhat thlengin vaibel zuk chhung an han chawl a. Kal leh tuma an ding chhuak chiah chu an kalna tur lamah chuan silai puak thuai thawm hriain an inmelh he haw hlawm a. Hrangruma chuan Ram chhuak an awm a nih dawn chu tiin hma hruai a, an kal zui nghal a. Thui pawh an kal hman lo. Silai chu puak leh thuaiin silai dang pahnih puakin a rawn zui ve leh nghal zat bawk. Khanṭhuam tlangval sang bera chuan Ram chhuak satlian ni lo tawp mai a han ti sap a. Hrangruma chuan kan paltlang tur lam a ni sia, lo va bihchian hmasa ka tha ang. Tiin Khanṭhuam tlangval pahnih nen hma lamah chuan chak zetin an kal nghal a. Thui pawh an kal hmain tawng thawm hre nghalin tu emaw hian inpe mai rawh u. Pathum lek khan min hneh dawn chuang lo, a rawn ti lang lang a. Hrangruma chuan a thiante hnenah chuan Ngak hret ang aw, a han ti sap a. Thawm ngaithlain an thu ta thap mai. Silai rawn puak leh thuaiin na tuar ṭe ngawih thawmin a rawn zui nghal a. Heu! In duh tak tak a ni maw? Tih leh silai puak thuai thuai thawmin rawn zui ve lehin silai ri reh rual chuan pakhat hian In ngam a nih chuan chem nen kan sawi fel dawn em ni? A rawn ti lang lang a. Chhangtu erawh an awm mai lo. A hma mi bawk chuan In ngam lo a nih chuan let leh mai rawh u. A tam zawk pawh ni ula kan hlau ther te lo che u, a rawn ti leh a. Muamda chhung vel an bih tawh. Khan thuam tlangval pakhat chuan, Kan hel mai dawn em ni? Kan kal an ti kham rei dawn riau mai, a han ti a. Hrangruma chuan, Engah kan hel buang bar ang ni? An duh leh min hel zawk ang hmiang, a lo ti tlat mai si. Khan thuam tlangval te chuan, A niang tin nge niang? an han ti a. Kan pawh phei ve tawp mai ang chu. Hrangruma chuan lo tiin a pen chhuak ta nghal a. Khan thuam tlangval te pawh chuan an zui ve mai bawk a. An hnaih ta viau maw tihah chuan incheng rang kha lek hniam ula, helai hi kan lo pal tlang lawk ang e. Hrangruma chuan a han ti lang lang a, an reh thap mai. An inkahna laiah chuan pen chhuakin a mit a len uluk hle. A chet dan chu a thlak viau mahse, an hel a nih ngawt loh chuan kawng dang awm hek lo. An inkahna va inrawlh ve ngawt lah chu a dik berin an hre bawk si lo va. Khanṭhuam tlangval te pawh chuan zui ve nghalin an paltlang ṭep tawh tihah chuan chhak lam aṭang zawk pakhat hian Tute nge maw in nih chu le? Min va tham lo deuh ve. Helaiah kher kherin rawn kal tlang mai ni. Tiin silai lek va chung hian a rawn ding chhuak ta a. Chu veleh thlang lama tangte silai chu rawn puak dawpin chu pa chu a thal nghal tawp mai. Hrangruma chu han leh hawi a. Khanṭhuam tlangval te chu kun chungin hmanhmawh zet hian an rawn tlan hlawk hlawk mai. Chhak lama han hawi leh chu an lam hawi a tu emaw in silai a rawn lek chu hmuhin a kap nghal thuai mai a. Midang te chu bawk turin a ti nghal a. A silai chu sawh leh nghal sawk sawkin mai mai cheu chuan kan lam hawi a silai ka lek e te in han tih vei chu le. Tih leh chhak lam deuh a vah chhoh chu a rual a. Mau tluk khat vel a vah chhoh hnu chuan a han hawi phei a. Thingbul tan chhana mi pathum lo thu hi a hmu a. An piah pawh chuan awm an awm tih chu a hre thei mai a. A silai chu tin vang vangin a han hmet puak dawp mai a. A tum dan taka kapin mi pahnih chu an tukhumah thawi phei thawtin a piah leh chiah mi nghawngah chuan a va fuh sak mai a. A tlum lut nghal thuai a. Chu mite pawh chu an ṭe tuar mai. Thlang lama awm te lah chuan puitu an nei tih inhre maiin a tlem zawk mah ni se an ngam sawt tih hriat tak hian an rawn kap ve nghal pawp pawp mai a. Chhak lam atang te erawh chu an chi ai deuh ta tlat. An sir lam atanga bei an ni ta bawk nen, rei lo te ah an tlan chhe ta a ni. An tlan chhiat hnu chuan thlang lama awm te chu rawn pen chhuakin Hrangruma te hnenah chuan lawmthu sawiin an liam zui ve ta nghal a. Hrangruma te ho pawh khan thuam lam panin an kal leh ta par par a. Karah zan hnian ria leh chuan khan thuam pawh an hnaih tawh hle. Hrangruma chuan kut ruaka khawlu ai chuan Therhlo eng emaw kah tur kan zawng dawn em ni? a han ti a. Khan thuam tlangval te an lo phur ngang mai. Silai hum mi pathum an awm ve bawk avangin hmun li-ah inthen darin inhmuhkhawm lehna tur an inhrilh hnuah an vak darh ta a. Ni tlak dawn suarah inhmuhkhawmna tur an siamah chuan an thu leh thap tawh. Hrangruma chuan zuk tuai kapin Mi dangte pawh chuan sakhi, ngalpui leh zawngchal pahnih an lo kap ve bawk a. Chumi ni chuan khua lut lovin zan an riak leh a. A tuk tuk thuan bar khamah khaw lam panin an inchhir chhuak leh ta a ni. Ni a van laizawl hma deuhin khua inpal thlengin Kawtchhuah pawh chawl muang lovin khawchhung an dai lut nghal a. Lalin an han thleng chu Lalthangbuaia pawh a lo lawm kher mai. Khan Thuama ni hnih an awmna tlai lamah chuan char hmun khawbi tute chu rawn thlengin char hmun hovin Khan Thuam run an tum thu an rawn thlen ta. Hrangruma chuan an rawn chet chhuah hma kan chet hmasa ka fuh zawk dawn a nih chu. Tiin Khan Thuam tlangval Zarual vel leh Mawngkawn tlangval Sawmnga rual te chu char hmun khaw lamah an inchhir chhuak ta mep mep mai. Char hmun thleng lova khawimaw laia lo lam bun mai chu tha zawka an hriat avangin lam bunna tur remchang melh chungin an kal zel a. Char hmun ram valh an lut tep tih velah chuan in lam bunna tur hmun remchang tak lo awmin chulaiah chuan ṭan hmun an siam a. Mi pathum chin bih tur an tir bawk a, an inpei ta at mai. Chin bih a kal te pawh kal par parin thui fen kal hnu chuan an hma la hla deuh taka an lam pana mi thahnem tham tak lo kal chu hmuhin char hmun khua te ngei an nih an ring a. Chinchian lova let leh ngawt ai chuan tiin hma lam pan chuan an kal leh ngat ngat a. Lo fing hnih vel an kal leh chuan an thawm pawh an hre thei ta. An thawm atang rengin ral run tur tih hai rual an ni lo. He lam kawng zawh an nih chuan tu dang an ni lo tih an chiang ta bawk a. Chak taka let leh nghal par parin An thiante kiang an thlen leh chuan an chinte an han sawi zar zar a. Kan Thuam val upa chuan, Khawthim hmain helai hi an rawn thleng hman ngei dawn a nih chu, lo tiin Pasaltha Zahmuaka chuan a that chu. Khawian lai hian mi leh sa inchian a awl zawk ngai a, a lo ti ve bawk a. Ral ho rawn thlen hmain mau fei eng emaw zat an siam a. An ṭan hmun turah ṭheuh an ṭhu ta ṭhap mai. Cher hmun ho pawh rawn hnai zelin an pasalṭha Ngunbila chuan hma rawn hruaiin Khanṭhuam ho chu an huphurh loh hmel viau mai. Khanṭhuam ho chuan kan pasalṭha thisen man chuan pe ngei tur a ni. An khua pawh luah tlak lovin kan chhuang a, An lal pawh sal kain kan kai ang. A ti lang lang mai a. Ngunbila hi Pasaltha Rokhara ni fapa niin Rokhara thihna hian a ti thin ur hle mai a. Mawngkawn tlangval hmaah a tlu tih an hriat loh bakah Khanṭhuam Lalpain a sawmna te an hre ve bawk si a. Khanṭhuam khua chu engkimah a mawh an phurh tir lo thei lo va ni. Meipui Pasaltha kut a tlu a ni tih hria se chu Heti rum rum chuan an thawk chhuak hauh lo vang. Khu an la hnaih lo bawk a, an thawm pawn dim lo hle. Hrangruma te hovin an lo channa hmun chu an thleng tep tawh tihah chuan an hmahruaitu pasaltha Ngunbila chu ding chawtin a hnar a tum deuh dut dut a, a hawi kual ruai ruai bawk. An val upa chuan, Eng thil nge ni ta? a rawn ti a. Pasaltha Ngunbila chuan, Meirim ni awm tak ka hria in ka hria. Mahse ka hre leh ta mai lo, lo tiin a la hawi deuh ruai ruai mai. Valupa chuan a hnar a han len kual ve a, eng rim mah hriat a nei ve lo. I hriat sual palh a nia nge? Eng rim mah hriat ka nei ve lo tlat mai. A rawn ti takah chuan ka hre sual a nia nge? Tiin Pasaltha Ngunbila chuan hma hruai leh ta nghal a. Ruam chhung an dai lut a, Valupa chuan, Helaiah hian vaibel zuk pahin chawl lawk ang u hmiang, tiin chawl a rawt ta a. Char hmun val rual te pawh thut hmun remin vaibel an beng malh malh hlawm a. Vaibel chu pak hnih thum vel an pak hman tawh awm e. Chulai ruam fan chhuak vek khawp chuan silai a rawn puak ta thuai mai. Char hmun val upa chu thal nghal tawpin silai dang a rawn puak leh nghal thuai thuai a. Thalfang leh Maufeiin a rawn zui nghal ur ur bawk. Char hmun tlangval te chu an let tawp tawp mai a. An pasal tha ngun bila chuan, Phen tur zawng rawh u, tiin a tlan kawi nghal zawr zawr a. A naute hovin phen tur tha an neih ve meuh chuan mi 30 lai an lo tlu hman tawh. Khanṭhuam val upa chuan, Char hmun mi dawi zep ho, min run in tum ve khang lang a maw? Helaiah hian kan chimi phiar dawn chu a han ti kuk kuk a, a khat tawkin silai a puak leh dawp thin. Char hmun lam te chuan kap let ve bawk mah se, ṭan hmun lo rem tha sa chu kap fu thei hek lo. Mawngkawn tlangval te lah chuan thal an thlah thlawn duh hlek lo leh nghal a. Muamda chhung vel an inkah takah chuan phen tur nei tha lo zawk char hmun lam chu an tlu hnem tawh hle. Khanṭhuam val upa Ngawra chuan, In ralthuam pahin rawn inpe ula, in nunna chu kan zuam mahna. Han ti leh lauh lovin Pasalṭha Ngunbila chuan, Khanṭhuam mi ver ther ho, In lakah hian kan inpe ngai lo vang a, tlawm thu pawh kan chhak chhuak hek lo vang, a han ti let ve a. Kan thuam lam ho chu tumah an inlan duh der si lo. Char hmun lam dak chhuak hlek te chu an thal tawp tawp zel mai a. An tluk hnem tawh em avang chuan Pasaltha Ngunbila chuan ngaihtuahna thar neiin, Mipa in nih ngai chuan khatia lang lo lam atanga min bei lo khan mal leh malin kan sawi fel dawn em ni? a ti ta ngawt a. An chhan pawh a beisei em em loh laiin, Ekhai, chu chu lawm kan duhthusam chu le. In ngam tak tak a nih chuan in cheng rang dah rawh u. Kha, kan rawn chhuak e. Tiin Hrang Ruma leh Khanṭhuam Val upa Ngawra chu an pen chhuak ta hmiah mai. Pasalṭha Ngunbila pawhin a naute chu tuma'n silai leh thal lek chhuak tawh lo tura tiin a pen chhuak ve nghal bawk. Pasalṭha Ngunbila han hawi kual vel chuan A naute lo tlu phung mai a hmuh chuan a thinrim kher mai. Tunge mal leh mala min hmachhawn ngam chu? han tiin Hrangruma chuan, Kan hlau viau na che, ka lo hmachhawn ang che. Tiin a kawl hnam leh chem kawm humin ruam zawl laiah chuan a pen chhuak a. Pasaltha Ngunbila pawh rawn pen hnaiin engkhaw sawi set set lo chuan an vai nghal fur fur mai a. Hrangruma chuan Pasaltha Ngunbila chem lo dan per pah chuan a kut lehlam chu a han vai kual puat a. Pasaltha Ngunbila pawh lo tawlh hnung hman ve tlat. Inve dun leh dan danin thawk leh khatah Hrangruma chu a dawk chhuak thut a. A nghawng chhawk zawk tuma Pasaltha Ngunbila chem rawn thlawk chhuak chu kun hniam san zavin a zak hnuaiah a tlan lut puat mai. Chumi rual chuan a chem kawm chuan a tai phei hrawih bawk a. Pasaltha Ngunbila chu ṭe ṭhatin a nak kau hawk aṭang chuan thisen a baw nghal hawk hawk mai a ni. Hrangruma chu zuang vir leh zawkin a kawl hnam chu a han vai thla puat a. Pasaltha Ngunbila dar kau hawkin a sat ta siah mai. A ṭe tuar a, a chem thlauhin a ṭhingṭhi zui hnawk a, che zui tur a awm ta lo. Pasaltha Ngunbila a tlu fel chiah tih ah char hmun tlangval te chu an rawn che chhuak khuk a. Hrangruma pawh lo tawlh hnung thuaiin a rawn hmasa ber chu a lo vai awp nghal rup mai a. Kan thuam val te leh Hmawngkawn val te an rawn che chhuak ve ta. Ruam zawl laiah chuan an insat sen ta ziai ziai mai. Muamta chhunga ral leh meuh chuan char hmun lam chu 10 bak ding thei an awm tawh lo. Pasaltha Thanchema chuan, In inpe dawn nge, kan chim i vek dawn che u, a han ti a. Char hmun valte chuan kam khat maiin an chhang lo. An hriam humin an la ding ve tlat mai a. Khanṭhuam tlangval pakhat chuan, Chim i vek an duh ni saw, ti leh bawh a rual nghal a. A thiante pawhin rawn thlawp nghalin an han vai leh tak tak mai chu reilote ah pakhat bak ding thei an awm ta lo. Hrangruma chuan char hmun tlangval la dam chhun chu pan hnaiin, Chiang tak khan min han en teh. Kei hi in pasal tha ro khar a lu khaitu chu ka ni. Ka hming chu Hrangruma a ni a, mite chuan meipui pasaltha min ti thin. In pasaltha thihna phuba lak in la tum zel a nih chuan Hmawngkawn khua rawn pan tawng che u. Ka thusawi hi in lal hnenah thlen ngei ang che, tiin a kal tir ta a. Chu tlangval kal hnu chuan thi leh hliam an awm em tih an han inchian a. Khanṭhuam tlangval pathumin nun nan lo chan ve a. Hliam neuh neuh chu awm ve bawk mah se, buaipui ngaia hliampui tuar an awm lo hlauh a. Hmelma ho ralthuam chu khawmin an ruang chu hmun khatah an theh khawm a, an kir leh ta a. Khanṭhuam an thleng leh chu an lo lawm kher mai. Lal leh upa te pawh an keh hai hlawm mai a ni. Khatia Hrangruma'n a thiante pawh hrilh lova Khanṭhuam lam a pan daih kha. Zanah Hrangruma hmel Zawlbuka an hmuh tak lovah chuan Pasalṭha Laiawrha te in lam an pan a. A lo awm ngei an rin tehlul nen. Hrangruma hmel reng hmuh tur a lo awm si lo. Thanpawrha chuan, Pui, khawi ang e awm? a han ti ngawt a. Dartleipui chuan, Tu chu maw? lo tiin Thanpawrha chuan, I va chhe he hu tak, i duhlai rum lian a hi mawle, a han ti a. Dartleipui chuan, Awhaw, a hrilhna cheu nge? Khanṭhuam lam a pan daih alawm, a lo ti ta mai. Thanpawrha chu ding hluaiin, Kan hmel phaka mai mai chi, ka thlim e, min ti vei a maw? Lo haw rawh se, a hre dawn khawp. Ka tuai duh lai kha a va hmu angem aw? A han ti vawng vawng a. Dartleipui chuan, E khai, kan khaw lamah hmuh tha i lo hmu ni maw? A han ti chu. Thanpawrha chuan, Hmuh tha ka hmu lova, hmuh tha min hmu zawk a ni. Naktuk lamah ka liam ve mai dawn emaw ni chu le? A han ti leh chu. Sangthianga chuan, Zak ve deuh teh. Nang hi chu makpa chhungkhung a awm tur chi ni. Va pem nghal law law teh. I pa ka rawn sawipui ang. Lo ti hlakin an nui dar dar hlawm a. Thanpawra lungawi thei lo chu a phun zan khua thak hi a ni ber awm e. Hun pawh liam ve zelin Hrangruma te hovin Khanhruam tlangval te nena char hmun an nawr tlawm atang pawhin ni a liam leh nual tawh. Hrangruma te inneih ni tur pawh a hnai ta hle mai. Thanpawra lah chuan Khanhruam ka la duh thu a sawi reng mai bawk sia. A thiante chuan Thanpawra an hmuh rualin Khanhruamah kal ka duh a ni an tih khalh ta thin a. Ani lah chuan Tiru i kal tak tak teh ang u a han ti leh ngawt thin a. An nuipui nasa thin hle. Sangthianga chuan, Ruma nupui nei ni chu ramsa in tlang kan hrai dawn lawm ni? a han ti a. Thanpawrha chuan, A tul mai mai lo. An inneih ni hian khawtlang chawhngei runpui siam ila a tha zawk ang. An ni inneih mai mai ramsa in an lo tawrh ngawt chhan tur a awm lo, a lo ti ve hmuk a. Zatlawrha chuan, Thanṭuka tel lo hian ram chhuak ila ni mai alawm, a lo ti a. Thanpawrha chuan, A tul mai mai lo. Ka tel lovin eng sa mah in phet thlu hlei lawng e, a ti leh lawi a. Insawi phur zelin val upa te hrilh a, thahnem tham deuh a ram chhuah chu an rel thlu ta a. Sangthianga'n val upa Zahnghina hnena a han sawi chu a lo phur nasa mai. Val upa dangte ka lo hrilh ang a, Ti tham deuh sa phet thlu tura chhuah kan tum dawn nia, a lo ti sauh sauh mai a, an phur tlang kher mai. Hrangruma te inneih ni tur pawh ni li chin a dang ta. Mawngkawn pasal tha te leh tlangval rual te pawh ram chhuak turin kawt chhuah an mawi hmuk mai a. Tlangval sawmruk vel leh pasal tha panga ngawt chu val upa pahnih hovin ram lamah an inchhir chhuak ta nguah nguah mai. Hemi ṭuma an ram chhuak hi an hlawhtling viau mai a, Sai pahnih leh Ramsial pahnih, Zukchal pathum leh Nghalchang pakhat, Nghalpui pahnih te kapin a ri pawn rit viau mai. Nikhat chu Keihnuka leh Pawrhlawma kawtchhuah kianga an lo awm lai hian an khawnu pakhat hi hlau hlawpin a rawn tlan hlawk hlawk mai a, an bula rawn thlen chuan Vala te u tlan thuai rawh u, ralin min um a nia. A rawn ti chul mai a. Pawrhlawma chuan, E ka pi, hlau reng reng suh. Ralte chu kan lo thal hmiah hmiah mai ang chu, a lo ti a. Kei hnuka chuan, Ka pi, ral ho chu engzat nge an nih? A lo ti ve thuai a. Chu nu chuan, Pahnih chauh ka hmu. Chemseipui mai an kengah ka hlau lutuk, tiin a khur dar dar mai a. Kei hnuka chuan, Ka pi, hlau tawh reng reng suh. Khua lo han lut la, kan lo bih chiang ang e, a han ti a. Chu nu chuan fimkhur tura chah lawm lawmin khaw chhung lam a pan ta a. Kei hnuka te pawh intipa rual lek an ni bawk a, ram lam pan chuan an kal ve nghal thuai a. Thuipawn kal hmain an khawmi ang lo pahnih, Tuala leh Luaia te chu hmawlh sei reng ruang keng chung hian an rawn kal buk buk mai a. Kei hnuka chu nui ta hawk hawk mai. Pawrhlawma chuan, Engei nuih? lo ti haiin kei hnuka chuan en la a saw. U Tuala leh U Luaia saw ral emaw tiin a rawn tlan chhiat san a nih ngei kha. A han ti chu Pawrhlawma chuan a ni dawn tak e. Saw an hmawlh ken pawh saw chemsei hmuhin a hmu vek a ni ngei ang. Tiin an nui dun hawk hawk mai a, kei hnuka chuan U Tual kha khawi lamah nge? a han ti a. Tuala chu rawn hawi vutin saw le. Tiin a hmawlh lek vu chungin a rawn tlan phei ta mai. Kei hnuka chuan inring rawh aw a han ti that a. Tuala leh Luaia pawh an rawn thleng a, an hmawlh chuan rawn vai fur fur mai a. Kei hnuka te pahnih chuan nui uar uar chunga lo bum zak zakin nakin deuhah chuan Tuala chuan kei hnuka hnungah a hlap ri ta kawr mai. Ehe! Bum tum ngawt chi pawh ni lo hi. Tin kei hnuka chu a dawk chhuak ve puat a, tuala hmawlh lo vai chu bumin a kun zawk a. Tuala hnungah tlan tlangin hnung lam atang chuan a kap karah a puan ven hmawr chu a chelh sak a, a phih chho tawk mai. An chhungten an puan ven a tlak mai lo nan an kawngah hruiin an lo tawn sak bawk si nen a phihna bawk a. Hma lama bawk thlawrh mai a, a hnungah thut betin a ban lehlam lehlam chu hnung lamah a lak sak a. A puan ven chu hlim chhoh sak vakin a tlang hmawr chu a kut lehlamah a phuar sak ta tlat mai. A thawhsan hnu pawhin tuala chu a tho ve thei tlat lo. A tal vuat vuat ringawt mai a ni. Luaia pawhin Pawrhlawma chu vuak fuh ngei tumin a lo vai fur fur mai a, Pawrhlawma pawh a lo persawn zak zak mai. A rawn vai fur fur tak rengah chuan bum vek seng hek lo, a malpuiah chuan a vawri ta thlawrh mai. Chu veleh kei hnuka chuan Luaia hnung lam atang chuan tuala tih ang bawkin a kap kar atanga a puan ven chu man lawkin a han phih chho nghek mai chu. A ding dihlip awk mai a, hma lamah a bawk ve nghal thlawrh mai a, a hnungah thut bet nghalin pawrh a, ramhrui a han ti thawt a, pawrhlawma pawhin an thlang deuha hrui zam chu phih dawk zawkin a rawn pe nghal a, Luaia ban chu hnung lamah a taksa thlawp zaiin an phuar sak leh ta. Nui hawk hawk chungin an ding chhuak a, Tihian midang lo thlen kan nghak mai dawn nia, tiin a thu ta a. Reilo teah tlangval ho an rawn tlan thleng trak trak a. Kei hnu kan thil awmzia a lo hrilh chu an nui a za tlang hlawm kher mai. Val upa sela meuh pawh kawng dawm meuhin a nui a ni. An nuihna phenah chuan kei hnu ka te thian dun huaisenna leh remhriatna chu an hmuh hmaih hauh lo bawk. Hrangruma te inneihna hmang tur pawh khaw hran hran atangin an rawn kal hlawm a, kan Thuam Lalpa pawh a rawn tel ve a ni. Hliappui atang pawhin Laldo Rawta mitir te pawh rawn kal ve in anni hian buhding lungmawi chin an rawn ngaihven ru deuh nge. Hrangruma te inneih an rawn lawmpui ve hrim hrim tih pawh hriat a ni lo. Saibaw lam atang pawhin Lalngur Sairuma fapa Ngurbiaka te pawh an rawn tel ve bawk. Inneih serh leh sang an zawh hnu chuan Thanpawrha chuan Rumvut, min aw sik hlek sung che. Ka nei ve thuai dawn tih hre rawh, a han ti ngawt a. Zatlawrha chuan, Nei ve lo chilpu ta luang dem dem kan ti dawn a ni maw? A lo ti ve hluk a. Lawi that zan hmang zovin hun pawh a her ngaiin a her zel a. Thanpawrha pawhin palai tirh a tum ve ta rup mai. Amah lah chuan palai ho rualin ka kal ve dawn a ti mauh mai a. Tu dan rual ni hek lo, a kal ve ta nih kha. Khan thuam an han thleng chu thlen in dang pawh zawng lovin Lianruali te inah a thleng leh mauh mai bawk a. Amah lah chuan Inhlat takah kan awm rei tawh. Kum khata la mu dun tho tur kan ni bawk a. Khaw hmun khata kan awm chuan inhmu phak renga awm tur a ti tlat mai a. Palai kal zan lahin sum hmun atangin ka ngaithla ru e a lo ti vei rawl nen. Lianruali pa ten remthu an han sawi chiah chu a lo kuk rui mai a. Palai ho pawh an nui tha mai a ni. Khanhruam atanga an haw leh chu a inti patling ta riau mai a. A thiante an ina an lawi luh chang te hian tapkiangah thuina khupah a kut a suih a. Buk deuh hluau hluau pah hian Thianga, Lawmnu te hi nei tum ve teh u. Heti ngawt chuan in leng tar mai dawn. Nui duh hlek lo hian a ti vei khuk zel a. Sangthianga run lutuk chuan, Nanga nupui nei hma inti patling ve ngawt hi kan awt eih lo che ania. Tlangval kham lovin i nupui i la thlim duk duk anga ti nia. Lo tiin an nui leh hak hak thin. Hrangruma te nupa pawh khuanu ruat an ni bawk a, an inkawp fuhin an inngeih kher mai a. An kiangah kei hnuka pawh a tap deuh chawt hi a ni mai. Nikhat chu Hrangruma chuan dar tleipui chu an khaw hmar lam phul hmunah hruaiin tlai ni tla tur engin a chhun ruih hnuaiah chuan inkuah rial a thuin an phun dun sap sap a. Dar tleipui chuan, U Rum, i kiangah hi chuan ka thla muangin engkim hi ka nei ni berin ka hre thin. Rei tak min dampui ang tiraw? a han ti sap a. Hrangruma chuan, Famchan hma chuan ka thlah lawng che, tiin lungchim takin a kuah ta vawng vawng a. Chhunzawm leh tur.